mit kan ti hi tun hnaya thon thu phua chop mai angkha an ni lova atak ni theya ngai si lo man lai pi le pu te atanga an lo rin thon thu te hi mit kan ti te chu an ni chung zinga chuan Chinese ho thon thu zong telal chanchin hi alar ber pol ani ome tun tum chu Chinese mythology zong telal thon thu kan ron tar lang don ani the PB channel here meka khongein ka channel hi milo subscribe sakram don nia man lai hian thliarkar upato tak mai hi oma chu thliarkara chuan tlang pakhat pangpar le eitur tam tak mai omna chu ading lu mai boka chu tlang chipa chuan magic lunglian tak mai chu amin tum khat chu magic lunglian tak mai chu thok le khata chuan aron ke phut maya chu magic lung chuan tuya pai lo ni in chu lung tuya tang chuan lungzong te chu aron keu ta ni chu zong te chu tlang vela chuan khosa in zana chuan puk vela te chuan ariak mai thina zalen takin adu du ein a in mai thina ni chutianga khosa reng chung chuan thian te chu asiam tran ta a hu ho chuan zalen takin luya tuite chu an tlan ta thina ni ni khat chu luya zong te rual anin fiam lai chuan an zinga pakhat chuan tuilo luan tran na chu hriata chak tlat maya midang po chu an lo phur hlom viau ni turani luiron luan tran na hretur chuan lui chu an zo chhota ni atopa chuan tui kho thlasang deuh mai hi an mu chuaka an zinga pakhat chu ron tong chuak le in so tui kho thla so kaltlanga ahnunga enge om en ngam kan omani chuan chu kan lalatan kan siam nga lang ti in aron soi chuaka lunga tanga piang zong te phur zong tak mai chu alo nia mai mi ching chung chuan tui kho thla chuan a zuang luta a han meng chu thir manga siam leilian tak mai le apia lal in lian tak mai chu a muwa man mo tak chuan tui kho thla tang chuan zuang chuak le in a thian te chu a thil mu chan chin chu a hril ngala a soi zo chuan chung zong te rual ho chu phur takin tui kho thla hnung lampanga chuan an zuang ngal sap sapa chulal ina chuan lungzong te chu zong telal ni in ro rel tran ta ni chuta tang chuan lungzong te ni to lovin zong telal mel thate a ti in a ming chu a thak boka hlim tak chuan zong telal mel thate a chuan kumza chung zet chu ro rel ta ni ma se tum khat chu mel thate a chuan lungai na anei tlat maya ama hun turangai tua ataranga athimai tur chuan ati lungai ani anjinga hau huk pakhat chu ron tong chuakin buda le mithi theilo dang te chu chatuana andam thei thu aron soi chuaka a soi zo vela chuan lalmel thate a chuan phur takin naktuka chung ho chu ka zong chuakanga chatuana annun thei dan chu ka zir don ani ti in anlal ina chuan ruai chu abuat sai ngala atuka chuan thingmanga longte siamin tuipuya chuan mihring te khovel pan chuan a chuak ta ni chutia tuipuya ni tam fe huna man nu chuan mihring te khomwal chu a thleng ta a voi khatnan mihring te chu a muta ni a mihring mu te chuan sanga te lo manin an lo buai hlom hle a chibai buk tura awakal chu mihring te chuan an lo hlau hlom viau ni turani an tlan cheta vek maya atlan muang deuh chu nang chingin a thom hno chu a in bela mihring ang thei dan tur bera om chu atum ta ni nirei vak lo nuwa chuan mihring tong te chu thiamin a ke pani mang chuan akal theya akalna a mi ato apiang te chu buda le mithi theilo te chanchin chu azot zela ma se mihring te chuan thi theilo na lampang reng an lo ngai to lova anni tinnuna an lo buai em rengot mai ani a channa zon chu tuma pe thei anom lova kumsom chungot chulaya huna man nu po chuan thi theilo na chu ala mu chuak chuang lo ani along te a chuangin tun tum chu ka hlo cham to turani lo ti in a in khal chuak le taroi maya ni tam tak nuwa chuan thliar kar pakhat tlang sang tak omna chu a thleng le ta hlol maya alonga tanga achuk vela chuan mi tu ema chuan thi theilo na chungchang chu hla manga alo sarirat ri hi a hreta a phur tak chuan tlanga chuan atlan chho ngala chu tlanga chuan puk lian tak mai chu alo oma
reivak lo nga nu chuan puka tang chuan naupang pakhat hi aron chuaka chu naupang chu a hoi hom em awang chuan hei nge hi thi theilo na nei tu chu ani don hi ti in lalmel thate chuan avapan vata izirtir ni turin karon kalani ti in naupang chu avabia a chu naupang chu nuin puk chunga chuan lut turin a soma a master chu mutir nge ya duani puk chunga han lut chu tawar le get ro pui tak tak lo omin lungman tam chitin renga cheimoi lo ni boka lalmel thatia chuan an master chu kuna chibai bukin an master chuan a mingle a local na chu a zota lalmel thatean a chanchina hril nu chuan an master chuan a oi lo hlea mase kim chang taka lalmel thatean a kaldana hril nu chuan an master chuan a hrathiama a ming dik tak chu a zot lea mase lalmel thatea ti lo chu anu le pa atanga minga nei lova nu le pa tak nyal po anei lo wang chuan a pian dan chu an master hna chuan a hril le ta a chanchin zong zong a hriat nu chuan an master chuan thi theilo dan chu zirtira rem tia ma se azir lai chuan minga nei nge yanga ya wang chuan a minga tan san wukong ti in avwa ta ni nasataka training anei nu chuan san wukong chu aron chak zuala thil ti theina nein atopa chuan thi theilo na chu anei ta ni zong telalani laya adu thu sam chu anei ta ma se athil ti theina chu a so na sat em awang chuan thi theilo na school atang chuan no chua ania kumtam tak awa nu chuan a zong rual ho kha engi an ti hratur chuan a hole ta ni alal rama thlen nu chuan a ho te chu an lo thalo top mai loiram huai chuan a thian te chu alo runa an thil te chu lak sakin an fa te chu salatan hruai boka san wukong chuan thil thlen mu chuan in so na hun thatak ni in a hria chu loi chu in bei puyatan a chota ni loiram huai ne na nasataka anin bei nu chuan chu loi chu nasatakin a seisa a alai taka tan chumin alal thu thlenga chuan akir le ta ni achakna ti zual tur chuan manrua anei nge ngai na hria a master hne na thi theilo na azir lai khan tuipuya dragon le an manro chungchang chu an zir tela tuipuya dragon lal manro dil tur chuan tuipuya chuan akal ta ni tuipui monga azon fe nu chuan dragon lal in chu a mu chuak ta dragon lal chu polite taka bia in lal pani te chuan thingpui te chu an indun le ria dragon lal chuan san wukong chu enge adu zotin san wukong chuan magic ral thuam ro pui tak azon thu a hrila chu tiang te chu kan nei zong takalom ti in a chia hlo te chu an manro nei ang chu alak tira ma se chung ral thuam zinga chuan san wukong adu zong chu alo om mi alo maya an dragon lal chuan aning to hlea san wukong chu hoi kwalin an bula chuan pillar pakhat atop ve a rangka chaka in tuam chu a muwa bangatang chuan pillar chu la in tiang om tok vel chuan siama avai kwal chiam boka hetianga in so vel hi nuamati ve hrimani dragon lal chuan a khosak dan chu anin ema wang chuan rangka chak thom hno chu alal ina chhuwa sanani chuan pe ka tiama rangka chak thom hno thar le tiang nen chuan dragon lal in chu a chhuwa san ta ni san wukong chuan thil ti theina chu anga ta hlea ramhuai mak tak tak te chu chau chuakin chung ramhuai hne te chu sipayatan amang zela hremhmun lal te chuan anun dan chu ti top sak an tum ta ni amu thil lai chuan a tharau chu la chuakin hremhmuna chuan an nuk thla a tharau hremhmuna a om ti a hriat chhuwa chuan san wukong chu alung oi lo khop mai thi theilo na nei ka ni hi nangni hne thei ka ni lo ti in hremhmun lal in kong khar chu atlo honga hremhmun lal te chuan kan ti sual palani ti in ngai daman dil chung mai aniome a hnuah chuan san wukong chu a taksa chuan akir le ta ni a hnuah chuan avan ram lama po chuan buaina hrang hrang a chok chuaka an thi theilo na te chu a ei zo zela
atopa chuan sanu kong bei tur chuan Buddha chu an ngen ta ni Buddha chu sanu kong a hne na chuan kalin inrem na asiam puya Buddha chuan akut pha chuan sanu kong a chu din tirin kakut pha hi kalsana vanrama izuang chho thei ni chuan vanram ro rel tuwa kasia mangche tiin sanu kong a chu ashila sanu kong a chu phur zet chuan Buddha kuta tang chuan zuangin vanrama chuan a zuang chhowa vanram ban pakhata chuan a hming ziakin Buddha bula chuan aron chuk thalea Buddha chuan o nang zong molte vanram zong zong khi kakut pha vekani ti hrenange kakut pha hi ikalsan reng lo ti in akut zungtang pakhata chuan sanu kong a hming chu alo in ziaka vanram ban anga angai kha Buddha kut zungtang lek alo nia tuna chuan ichunga thu ka nei ta kakut hi ichua san le to ngai lowang ti in chu zong telal chu tlang noya chuan atan tir ta ni thon thu then khata chuan he tlang atang hian kumza tam tak nuwa aron kirle aniome ole khati zong kha tun trumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong zong te in zawa in video le a kanin mule theu donia